Hello, hello. VLTF Fatranga Khotla Mipuite Intriat Tiamna Kanan Puang Nge Ripui Leme COVID-19 chuan Kan Khotla Minlu Jilveta Kawangin Khotla Mipuiten Herri Kan Nge Theinan Kan Sorkar Le VLTF Ten Inkai Shuaina An Siamte Thuo taka zong ram turin kanin nge na tuma pon chuak lawa in lama in khung theu turin kanin thiat tira mangang le lungaya inom kun mai lovin VLTF ta thu ngai chang thiamila ali suwa machuan tlat tila kan ran ho tlat chuan kan he the ni ti rethar thawang bu Some